Chibai leh vek ule, he video ah chuan inlaichinna lampang kha kan hawi ve leh lawk ang a. Inhmangaih te, nupa emaw inngaihzawnna inkara hriat tur pawimawh te emaw thurawn te kan sawi ang a. Heng ka rawn sawi tur te hi keimah ngaihdan leh a hre zawk te sawi atanga ka hriat ka rawn siam a ni. Pakhatnaah chuan ngaihzawngte leh hma hun nghawng thei thilah duh thlan tur a nih chuanin hma hun atana tha hi thlang ila a fuh tlangpui. Entir nan hma hun nghawng thei thil chu kan zirlai te, kan nih tum te, kan hna te pawh aniang. Mi tam takin ngaihzawnga kan buai hmasak avangin kan dinhmun a that loh phah a, min kalsan leh tho emaw ania. Ngaihzawngte hi chhiat phah nan, nih tum, tih tum te thulh phah nan hman loh tur a ni. Kum naupang deuha kan ngaihzawngte phei hi chu a tlangpui thuin kan dam chhung kawp tur te an ni lo tlangpui a, chuvangin hma lam hun tihchhiat phah nana hman duh loh tur a ni. Pahnihnaah chuan in inkar thu chu zep reng a ngai dawn emaw, thuruk a nih reng a ngai dawn a nih chuan inbarh lut lo law law rawh. Kan inkar thu kha mi hriat atana kan duh lo emaw, zep tlat a ngaih chuan kan tana mi tha lo an lo ni leh nge nge thin a ni. Entir nan mi nupui, mi pasal te, chhungte phal loh te emaw a tu a te pawh kha zep reng a ngai dawn a nih chuan kan tana mi tha an lo ni lo tlangpui. Kan luh thuk lutuk hma a kian san kha a fuh zawk a ni. Palina chuan hmangaihna dik tak chuan chhan a nei lo. Pathianin khawvel a hmangaih em em a tih a ni a, chumi khami avangin Pathianin min hmangaih tih a inziahna awm kan hmu lova, chhan a awm lo a ni. Chutiang chiah chuan mihringah pawh ni a, inhmel duhna te, inhip tawnna ang chi te kha chu a tirah kha chuan a awm a ni. Mahse hmangaihna dik tak a pian tawh chuanin chhan a nei lo a ni. An pian nalh vang te, hmel te, nungchang leh rilru te, hausakna te, bo thei vek an ni a, chuai thei vek an ni. Khangte avanga min hmangaihtu chuan min hmangaihna chhan kha keimahnia awm tawh lo hunah min kalsan dawn tihna a ni a. Kan hriatna te kan hlauh hunah, kan mawina te chuai hunah. Mahse hmangaihna dik tak leh hmangaihtu dik tak chuan chhung lam zawk kha a en tawh vangin pawn lama kan neih thil te, kan pian te leh khang zawng zawng kha kan neih loh hunah pawh min hmangaih tlat tawh thin a ni. I ngaihzawng hnenah khan han zawt chhin ta la, enge min hmangaihna chhan? ti la, a chhan sawi tur a hriat chuan chu thil chu keimah ah awm lo ta se min kalsan dawn tihna em ni tih kha i lo zawt leh thin dawn nia. Palina ah chuan inneih hnua inthen aiin inneih hma a inthen hi a tha daih zawk a ni. Inneih hma kan inthen chuan break up a ni a, inneih hnuah chuan divorce a ni tawh a. Break up mai mai chu a pawi dan a nep deuh a, a bakah a nghawng pawi tur pawh a la ven thei a ni. Mahse divorce a nih tawh chuan kan inneih hnuah chuan kan hlutna, nula hnah khat, tlangval hnah khat kan nihna kan hloh bakah fate an pian ve tawh phei chuanin a pawi lehzual a ni. Then chhan tur tha tak emaw, kan inneih hnua kan inneihna pawt then tur thil tha lo an nung changah emaw, anmahnia kan hmu a nih chuan inneih hma ngeia inthen mai kha a finthlak a, harsatna tam tak kan pumpelh zawk dawn niin a lang a ni. Pangana chuan hmangaihna ringawt hi a tawk lo, thil dang ken tel anga ni. Innei tur hian hmangaihna ringawt hi ṭan chhan tur pawh a ni lo em lo a. Hriat tur dang a tam a ni. Ka tan i hmangaihna a tawk, kan inhmangaih chuan ka hlim ang te kan ti a hla pawh a tam a. Mahse hmangaihna vanga innei, love marriage, inthen leh hi an tam a ni. Arrange te ai mah hian an tam zawk emaw tih mai tur a ni a. Rinawmna te, inpekna, inhriatthiam tawnna a tam mai a, kha lam kha chu inhre zawkin ka ring a. Paruknaah chuanin a next atan hmanhmawh suh. Entirna nupa emaw ngaihzawng te in lo inthen ta a, khami dawt leh tur kha hmanhmawh tut tut emaw zawn nghal tut tut loh tur a ni. A lo duh em che vanga i khawngaih emaw, i single satliah vang emaw, i thinlungna thawi dam nan khan mi thinlung kha hmang suh. Anni khan an thinlung zawng zawngin an lo hmangaih thei che a ni. Ben aid atan midangte hman loh tur a ni. Ben aid pawh hi kan hliamah hian kan bel thin a, a dam hunah chuan kan phawk a, kan paih daih mai thin a ni. Chutiang chiah chuan i dam hunah khan i kalsan anga midang i hliam thei a ni. I duh tak tak lo a nih chuanin mitmei kha hmuh lo mai la. Thinlung dam taka i awm hunah, i ex nen in inkar a fel hmak a, i hliam a dam hunah khan melh ve tan chauh ta la a fuh dawn a ni. A nih loh chuan na lo tur tur kha in intina tawn mai mai thei a, damna hun thawl tak kha inpek ve phawt tur a nih chu. Pasarihnaah chuanin Staying in love is a choice an ti thin a. Kan inhmangaih tirah chuan engmah va tih vak pawh kha a ngai lo a, tikhan hmangaihna kha a rawn piang a, kan inhmangaih em em mai ni. Hmangaih suh, inkawm tawh suh, inkawp tawh suh pawh min rawn ti se, kan hmangaih tulh tulh emaw tih tur a ni a. Mahse hun te a rawn inher deuh a, kha hmangaihna kha chhawm nun zel a nih loh chuan hmangaihna a dai te kan ti a. A dai ta ni lovin a inhmangaih a te khan kan hmangaihna kha kan chhawm nun zel lo a, kan tih tur ve ve kan tih loh thin avangin khi a lo awm a, a zau zel a, hmangaihna pawh khan dal hun kha lo nei ve mai zel tihna a ni hmel a. Kan pahnih inkara hmangaihna kha chhawm nung zel turin duh kan thlang thei tihna a nih chu tikhi chat zel lovin. Chuvang tak chuan pariatna ah eng inlaichinna ah pawh hian kan tih loh tur kan tih thin vang chauh pawh ni lovin kan tih tur kan ngaihthah thin vang pawhin kan inkarah khan khi a lo awm ve tho thin a ni. Tih loh tur list chu kan hre theuh ang a, tam tak chuan kan pumpelh bawk a, rinawm loh san loh tur tih te, dawt inhrilh reng loh tur tih te, inneih tawh phei chuan tih loh tur list kha a tam thin a ni. Chumi piahah chuan tih tur te kan tih loh avanga kan inkar kha khi ve thei tho a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Entir nan inngaihsakna lantir te, inkar siam tha tura tan lak te, hun inpek tam te, a dang pawh tam ang a, Tih loh tur chin ti loa kawppui fel tak anga kan lan lai khan tih tur list lampang ngaihthah leh tlat si kan nih chuanin kan inkar ti chhe tu kha kan ni ve thei tho bawk a nih chu. Pakuana chuan Live happily ever after hi a awm tak tak lo. Thawnthu ah te kan hre thin a, hlim takin an hmangaih tak te nen tawpna an siam sak thin a ni. Mahse khawvel tak takah hi chuan work happily ever after a ni zawk thin a ni. Hmangaihte inkar hlimawm taka a tawp khar tur chuan inhmangaihte pahnih ah khan a innghat tawh thung a. True love story never ends an ti thin a. An inkara hmangaihna in a ken tel zawng zawng ah khan an work on a ngai ve thung thin a ni. Dah veng veng a ngaihthah mai lovin chawm len a ngai nih chu. Chumi atana thil tangkai te chu duh leh video dangah te pawh kan sawi leng a. A tawp ber sawmnaah chuan tunah hmangaih i nei a ni emaw, i hmangaih tawh sa te pawh hrilhin emaw ti lang thin la, i inchhir hmain tlai luat te hi a awm ve thei a nia. A lo duh ru ve reng che pawh ni thei a, a nih loh pawn kan chenpui te, kan hmangaih te, kan chhung te, kan thian te pawh kan hrilh ngai lo fo a ni. Ka ti lang tho ti mah ila, hrilh kher put mi te pawh an lo ni thei a. Vawikhat tal han hrilh leh thei ila, han kuah leh vawng vawng ka van chak tak em. Kan tihni tur te a thlen hma hian Pialral ah tal tih te hi chu tih ve mai mai a nia, Pialral awm leh awm loh pawh kan hre chiang lo a, kan inhre hrang chat chat dawn em tih pawh a hriat kher lo a ni. Kan theih lai hian inhrilh a, inngaihsak tawn a, hmangaihna inhlan tawn mai kha a finthlak a nih chu. Awle heti zawng hi ni leh phawt ta se, ka video te min lo ensak avangin ka lawm a, lehpekah kan inhmu leh theuh dawn nia.